hei tunlai chu sarkarina wine le beer a regulate tur zu khapna dan tlema a regulate tur chungchang hian soi hlo emema itilai lum alua wine hi chu ani lawa beer ko hi chu ani lawa beer te phe 5% chaw ni alcohol content to kha chu mu mal zo kin regulate kan tum kan ko khan ten hen po kan soi ho to a ko khan in rem man ti china khang zu ni lo kha chu kan regulate don ani wine le beer chungchang tikhan ran soi chiang ta kan regulate don ati tin thu soi danga te kan hriat danin he wine le beer chungchang a hian mizoram atanga kan thlai thar te da that dan te mo wine a siam atan te beer siam atan te tangkai taka manani theinan he dan hi regulate ani tur thu sarkar lamin kan sarkarin anan rotta ni a wine le beer hi zu ni lo ti chungchang a po in hialna ong tam tak oma a scientifically chuan as alcohol content te kan en chuan wine te beer te zu chuan in nawa umetin zu kan inin tui kan pol chewa alcohol percentage kan ti niam veka chuwang chuan khatia kan soi don ni chuan zu po hi zu ni lo ati theye kan tia amaro chu mi zo ina he ta kan lo ngai dan to hanen kha chuan mi zo ina kan hmu dan le khovel pona hmu dan yang beer in te le zupa nga in hi chu adan chu adang dewani amaro chu beer po ni sela wine po ni sela kan lo in nem chuan kan lo rui chuan chunga lir theite kan khale mo rui chunga kan khosani kha chu da hremna dan aman theina dan kha zu ne kha nei ang vek thoni kan hamang kan ham tling don thowa ti chu nei ko ran lamin mizoram ko ran hruai tu te committee hian kan chief minister hna le khan thona video he thalak ron dar hi chu an thon takani lawa amaro chu he athu chu ang vek thawani subject MLP amendment bill sanghi somni panga chungchang kapu ama sain kanal pa isu krista migin sibai kan bu ka che mizoram kausan hruai tu te committee MKHC chuan mizoram a zor le ti zalen hi tha kan telova engtik lai po kho khir le khapi kan du dan ani renga tuna hian kan sarkar hian mizoram liquor prohibition act 2019 ti danglam na tur MLP amendment bill sanghi somni panga akal pui mek ni in kan lo shia kan bu le ba le thlai thar chua atanga siam ani emo ni lo emo kan ram chunga zu siam le zor le ti zalen te hi kan khotlang nun le kan christian na atan hian tha kan ti thei lova chuwangin tuna MLP amendment bill sanghi somni panga sarkarina boi pui mek po hi kal tlang pui lova nuk ki le turi ni khongai ina le tran pui na kan han ngen ani pathian du dana kan ram le kan nam hruai zel turin pathianin risel na le chakna thar pe chein ima hruai zel ro se kan lo tong trai pui zel don chenia kha ko hranin angen na chu ni a chiangkel kol viawin ka hria an soi fi chiam angai point ka hrelawa he bill ti danglam tur hi he dan ti danglam tur hi ko hran hruai tu te committee chuan an du lo nuk ki le turin an ti a emponi se ko hranina a zuar u ti emo a thom nei lo top kha chu thil fu lo ani pakhat zoka ama tanga mizoram a chuan ko hranina kan do ngar to ni a chuwang chuan hemi chungchanga voi chalan nei te thu chu an nan nei te po hi anti om anti tur reng an ti ni hi a ati theyatin opposition lampon an soi sel na sa me maya ale lampang pol pon an soi sel tin kha zu zor le zor lo chungchanga te po mi pui ngai dan kan subscriber te tang han lak a po khan somli 42% vel zet mai kha zu zor du lo khan la omani vote thak zinga pon mi sing tam tak zinga khan chuwang chuan zu le kai noi zor hi mi tam takin mizoram anga po hian enila mizoram mi puizat ve don hian kan du lawa amaro chu hei tuma hian kan ramatanga thlai thar chua te tangkai zo ka man theinan heng wine te biara te khanga han chantir theya tin ramdanga po thon chua thei tur te mizoram a po aniam ka hrelawa kala chiar chiang bik lawa kha bil kha amara chu a enga po chulo ni se kan thlai thar ti ralna te tangkai zo kan man thei dan tur ni atin waina te po biara te po lo siam sel hei ko ran po aron yen rola heta hen chiang dewa kan soi du chu
tuna he dan ament ani ma po hian he thil ron ir chu ma po hian Isabella le cham point hi do sang sanga zor char char ani to ni chu chu sarkarina a hriat thiam na in an zuar char chara tin so engemaw puipun ni khuwa winter festival ang chi te tin chap char kut ang chi te le engemaw thil ti pui ni kho an thurian festival lai te po khan ani thin wain Isabella te tin cham point te chu mai ni lawa mezawina zu pui kan tiang chi bu zu te tin zu fang kan tiang chi te leitu le in tu rom fer furani ka video han en let ta ula tun mani lok baya te po khan ni kal taw le ka po khan re eklang ka kal dona alu dona walau takin zu fang kan ti don nge bu zu kan ti don nge hang khan lo zuara video te polan kha ka tiang khan aizol kho chunga te le thil ti pui ni kho hian Mizoram a hian an zuar kan lo zuar char char to a in wain te po kan zuar char chara arui thei lu to kani hei ta hen Isabella hi wain ka in chin to a Isabella hi atui ka ti khop maya mana kan no pan laya min TV vela wain an in lai te kan han thira tin iswa ba Bible vela in zia ka te po wain ateis ka ngai kalo feel thin ang chi ateis hiron ne ni he Isabella hian tui ka ti khop mai amaro chu in nem chi ni don lo ti kha a hriat ngal ngoi no khat le kan an in pon in ngai vak lo chu at ni deuh chal mai ni alcohol percentage google an da dan hian te na tanga 12% alcohol a content ani chuwang chuanin hei beer kan hmu tam zo ka tun lai kan hmu tam zo hei kingfisher kan ti te tubok kan ti mun sang sanga India rama kan beer hmu tam zo khi 8% vel te ni tin 5% te po ma 12% hi chu a tam lo a common lo khop mai 8% hi common berania chuwang chuan hei Isabella tuna walau taka kan kholai le dor sang sanga kan zor sa mek po hi 12% vel alcohol 12.5 thleng te po content sa ania enga tinge heng kan zor laya mo zu pui kan ti te mi zo ina zu a thor ni lo kan lo nei sa kan pui pun ni kho zor ni reng si in theya an pho chu reng si hi enga tinge ma zong zong te khan ko ran le mi tam tak khian ngai kan ngai mo mi lo enga tinge kan soi chu mi lo enga tinge ko ran pon heng hi a thalo ve tia ngai mo thu a chu lo ti hi ril ro lo lu dei maya tuna hetia dananga pa ngai taka bil anga kalpui bil dan anga bil ron putlu ani don ta ka wang ega de kan rik pui tak hloi ni hei hi tuna ti thar thut po ani lem lawa ni ma tanga kan local pui to ania in ngai na thiam nan local pui reng to nia kan Mizoram chunga na la na te grape an chinga chungte chu waina ta na siam chi e chi ni lovin waina ta na siam chi ni a thadwe me maya chung tangkai zo ka kan man the nan le kan chhor tangkai the na na kan nan man ma zong zong pu zor char char ni si tun nuwa heti tak noya kan han rik pui hloi le kan han ti chiam mai hi chu kai chu afu lo ka tia eng ril ru nge kan putang oti ril ro lo lut mai maya chu chu ka mu dan kan ron soi ve ni a amaro chu thil pakhat kan soi le du chu zu te beer te o wine te thleng poina niang eng po hei hi chu zor le zor lo chung changa ngai dan nget tak ke mana ka nei chu a zor hi an support vul chuk chi aka ngai lem lowa an zuara ri chuan zuar sela a thani maya ha poi lem lowa ka nial kal bur lem lo amaro chu zu zor te hetiang ang chi o biar te thleng poina niang be tam takin hemi konga hi chuan tuna hian biar leido ni lang khoya emo anei aru ka kol te emo khu ta an zor na thin ka hre to lo tuna pe chuan sen chilen kan tia khan an zuar om to lo an ti box ya khoya nge kan hmu ta kang zon na tur kan hmu zo to lo ani hatia zon buai chiama in tur zon ai kha chuan bitam ber hian angol vei te lo chuan in lo kan du ni zu po eng po biar po lo ni se in lo kan du zo ka amaro chu kan khola ya te dora te kho chunga le mai thai a omani chuan tuna in ngai lo tam tak khian kan in don kan in pha nge ngei don in biar kan inanga kan ti chuan zupa ngai kan in cholo nga yang biar te po hi in dok lak om tukani chuwang chuan han support vul chiam chia ka ngai lo kha tianga ka soiwa khan ka support ta chiam ti nan lo zu zor hi
a tha ka ti lawa ka support lawa in lo tur tam takin an in pha dona kan hmu reng na na chu in mai lo ol sam a lo chuan kan zong pe lo a in ngai lo ngol vei lo chuan kan zong pe lo ama ro chu kan soi om zia zo ka chu wain te ama tanga dora kan zor del dul to ni zu fang le zu pui kan ti bu zu kan ti te pui pun ni kho a le tur le in tur om reng thin kha enga tinge dan anga kalpui ani don ta ko wanga kan do ta tak chiam ti hi ngai to na ti thui khop mai kan lum chuan lumila an lum lo chuan lum lo loila ti kha alo thlir ve dan ani